pu chong khupa chanchin episode lina zavom hliam damdoi pe leilung le achunga thilom zong zong te hi lalpa ta ani a akuta om vekani pathian mangai na trompui tak tak tu te chuan an mel ma te po mangai na in ramsa le nungcha telam hian an mangai veka thil siam zong zong hena chanchin thashil hi an du thina ni chuwang chuan thil nung reng reng hi ti hlum ain ti dam an du a ti chiat ain chiam that an du thin chong khupa chuan ti du da na te lalthin urna te le achung te ngei point an hauna te po chu chel takin atuar zela a kau tu kau na lam apan na konga akal na ti bahla tu a reng a manglo kut kol an bun tir lai point aduang angin awa pui thei thawa ni hliap thir kuang hi a chip an ti hriam saka tianga tan an pe a chu chuan fangma ti ang reng te chu anor phel ve zung zung theya kol te chu bun thin ma se chu chuan chanchin tha a hrilna chu an phuar tel ve phak silo rum kha chu zakhara pa putaran avom tlak siama savom atlak thul le atuk lama a hliam chui atum thu a soi hlut hi a hria a ngun dewa alo ngai thla kiau awangin an vom tlak siam na le chui an tum na lam te po chu a hreveka aidin bur ruak hi a thu faya a thok khuma a kengta a chu aidin bur ruak chu savom chuan a hnim phot chuan dampui nge in a ring tlatani ti chuan a kolbun chung chuan a tiang kom chu a hola atlai in lo lam chu a panta a lo azu khleng chu a ha hle maya ma se kal thuai tulin a hretat si chuta savom tomna tur ni oma arin wawa puk pakhat chu a panta a ma se puk a chuan alo la om lova chuti chung po chuan alo kal thawarin awangin puk chunga chuan aidin bur ruak chu ada ta a puk chunga chuan a ngak ta a chuti ngoi renga a om lai chuan savom chu alo kal ta tak taka puk a thlen chuan aidin bur ruak chu aron mu a nima sela mishing rim chu a hria ani ang chu a hnara hanlen ruaya a hmul chu adin suanga chuti lai chuan chong khupa chu puk chung lam mun rem lo set maya chuan kolbun chungin a thu a thosi la chuan an vir lut maya ma se abeng thei der silo an se na te po chu thakhle ma se a hiat thei bok silo chuti na kalai chuan savom chu aron dak chuaka aron mu thinur om zet mai hian a han in tho savela ma se puk chunga aidin bur ruak chu an hnim ta a lungoi om tak hian a muldin te po chu a khuble ta thuama damdoi bur chu a hnim le a puka chuan amuzal ta ruaya khuwa alo war chuan chong khupa chuan savom hena chuan thlolai lama chuan kalto su an lo kap mayang che ram hnuai lama ikal dai jok to donia ati a chutia a han ti chuan savom chu ram hnuai lama chuan akal ta chura khatia aidin bur a hnim kha savom khan adam pha ninge in a ring het taklat ani chutia savom akal tak nu chuan chong khupa chuan thlolai lam chu apan le ta a chumi hnu dewa chuan apu putara fapa zakhara le a thian te chu savom hliam tur chuan silai nen an lo thok chuaka chong khupa chu an ron huta a urol hle hne na chuan engtizia nge ni ta a hanti a anni chuan savom hliam an tum thu an thrila chong khupa chuan keima abetu chehi ama chukani ti hriala chuan ikal lo tur johana bungli chang somni paruk ati a rol hle chuan angaina a hrelo hle maya mak tideu takhian i aro ve a ati a chong khupa chuan ifina hnu kalro ati a ti chuan man mo takin rol hle chuan aliam santa a an liam fel vele chuan chong khupa chuan savom hnu chu an mu pal hlawin thui fe chu a han chul re a chuta savom hnu ni om tak hian ama kalna hnu chu asiama thlolai lam chu apana thlama chuan a cholta a nakin dewa chuan savom hnu chui tu te chuan thlolai lam chu an ron chui thlenga thlama an ron chui lut ta ani chong khupala chu thlam tleitlana chuan alo thumu thulup mai si a chumi an ron mu zet chuan rual le thin rim chuan ohoho savom hnu emokan chui ti na kalain chong khupa hnu lek lo zuni phiang sena ama chu ka kap or nanga ati hiala ti chuan anin aw khoma savom chu an chui hlo chamta ani chong khupa ero chuan hlo tling ai ti hle thung kum sang kha chukwa somthum paruk chuan fawang don hnailam ai o chia hun vel hian lungrang rama afe a zayon saltang chu emo tharau saltang chu emo lam hian anun ram chu aron deng tatlat maya chu tianga saltang han chu mai tur om po a mulem silo lungrang ram sai tluk lui kamvel ram huai om thin na a an ruat
lo atan an nei ngam mang lo lai chu angodur khup maya avel te ero chu lo atan an nei thloma July vela lo nei tu te chuan sai tluk luya chuan ai ot an chia deuh fur hloma sai tluk lui dung ramhuai che tlatna chuan saltang chhuah tur omin a ring tariau maya luidung hrut tur chuan a chuk thlata a luidung a han hrut chuan le ai ot chu alo om ta thluah maya a pu chuak ta ngau ngawa ai ot tin maya chuan an lo tlakhat tren tun hloma chong khupa chuan nangni ho hi mihring te ang boka thlemna atoka chuak le theito lo in ni hi in va khongai thlak tak em ati a ai ot mu apiang chu apu chuak a ha chu a phoi ta ngau maya ti chuan chak ai chu le an chuak tangia ngia hloma ani la chuan hlim tak mai hian cholnaram ipanin karum karal thuam na kada a muang taka ka cholna hun tur chu engtika nge ni ang ti hla hi ngo khok rumina sata a amak khope atialom chutia hla a han sa chu chakai ho chuan mit la lek lo hian an thlir ta thap maya an bapui chu an kaw hak hloma hallelujah kalome ti ni hian a hria a ani chuan khaile chimluanga le marluanga in kalanga in an puite hnena in lutin in chuakanga hetiang hian thu ka cha bokang cheu nangma ni anga thlemna a tok te hnena hetiang hian thu in soidon nia nakena chuan in la hlu hle dona cheng khat lain in laman dona ni min ti ti in ati a ti chuan chakai saltang ho chule hlim takin an vak dar ta sung mai ani chakai saltang a chho hun lai hian chakai hi an la le ngai lova zor le ena po an en heklo patling hian ni khata siki an hlo troka siki chuan bu fai trin khathi an le thei thin ani chutiang hun lai atanga thlir chuan chak ai pakhat cheng khat man han ni mai tur chu oi a har hle ang ma se hei tuna kumsang khat zakwa samret le panga nulama chuan cheng khat man ani na arei to a cheng khat ai ma in atauta ani hi chutianga alo soi thei mai chu hriat tir tu engemo tak zong a omani nge yang a soi lai kha chuan oi har tak tur ani si a thelei rul le dumde van in dona hlimthla lungpher rama chuan reife a oma dai vela te ram noya te vak ngang ani a rum khat chu awa velna hian mangkhong in chuang thlo hi a mu a en tura awapan hnai lai chuan thelei pakhat hi a mu a chu thelei chu achangin atlan chedeu eta a local hnai le thin box si a omze engemaw tak nei ni in a hria a ngun taka a thlir reng lai chuan thelei chuan hallelujah kan lome ti ni hian a hretat maya nakinna chuan mangkhong pakhat chu a per ni hian awa mu a awa en nak chuan thelei kha alo del reng maya mangkhong chu a han choi ka nga thelei chu a per thlem maya adul ero chu alo la lum vata ma se han dam le chi rual ni in alang lo chu wang chuan ti ngaina a hre si lova chutia hril hai taka adin reng lai chuan I phur chu ritle ma selangin lal hnena tong trai ro ti hi aril ru alo langa asa chuak ta a mangkhong hnuaya thelei per thlem to mai hian mai han tong trai sak chu aso tang emo chu ma se ti ngena dang om miau heklo ti chuan thelei chu akhai chuaka adel hlum tu che hi hnuai chia ve ro le ati a mangkhong chunga chuan ada tazar maya chutia mangkhong chunga thelei thi ada lai chuan thim le khovel par te hi kan la hnuai chia ve don ti hla hi tui em maina sa a chu ve le thli alo tho a mau te chu aron chem bu siawa chunga han mu te chuan hnuai chia hlia hian ain thata a chu mini chuan chong khupa chu an zonga an mu zo lova ani la chu lo lama akal local dai si a tlaya chuan thlama aluta vaihlo arot sama amut khuvung maya a urol hleyal te sa dal le be ai thang da te chu ala a thambula chuan akam chuk maya bun kongka penga te chuan impal bur mai thei tur te hian anga kuai te chu akam thua boka ma se chin chiana asiam zel thunga chu mi na entir nia asoi chu mi in sual hi sualani ti a hriat chua hnu chuan sual thanga a o lo na turin ati ani dan chu mi in an bo chiat lo nana dan a ani ti an hriat nan ti angdeuh ani ber ome ti chuan khuwa lo thimale nun chan danglam tak mai azirta a
ngun nam avaya van in do hla asa a ngun nam chu a han vai ta he maya chutia in do hla sa a ngun nam avai lai chuan dum de pui nap khon ral hi alo thlok lut ta vu a chu alo vai thla topa vai thak mai po chu du tok lovin a han vit hlum zui le ngala chu tianga rei fe nun chan a zir hnu chuan khua chu alo eng tan ta a han kal son deuh hleka a hma loka chuan rulian pui mai hi alo in kwal rui maya ma se a han en chian chuan bung thuma alo bung reng maya khatiangun nam ka vaye atia avai vak lai khan alo vai chum reng ni turani chumi zana a hun man le athil to chu he tiang deuh hi ni in asoi chandam nangun nam mangtu te laka chuan wana tanga eng ter kau anga in thuam setena lo chuk chu ne in aom thina dragon rule pui meu po bung ni bung thum a tha in aom thina ni ti ani ti chuan in dauna chuan hne tu atangin a ha dam ta huain a hria a sam number za som le pakwana chang za le panga I thu hi ka ke tan te hian khon war ani a ka konga tan eng ani ti lai chang kha a cham chok ta nge ani Aizol zela atan thu changkha chukwa somthum paruk Good Friday tuk chuan apa khuang zia ka khan mun hun achanga Krista chuan baptist turin mitir silau ti thupui mangin tui takle thiam tak main thu asoya apa thu soi lai chu changkhupa chuan mu nuam ti em main mit khap lek lavina en reng maya anuwa phei chuan a mel chu eng set ni bermaya a hriat thu te asoya khatia pukhuang zia ka thu soi lai ngun em a alo en reng mai te kha lo ngai mo tok an lo om le peka athu soile ache jedang lam deuh te chu mi hlo om ni apuin soisak an tran le ta a amita te marcha an thak saka na ati hle a ma se ache dan le ajemak pui chu asim thei chuang lo chu tianga a khosak ta ka wang chuan aizol zela an khung ta a zel chunga po chuan khuwa khir le zual bikin a oma zel chunga po khuwa khir bi ka om le ngal ani na chungin pathian fak le choi moi a thul chuang lo tirko polan chanchin thra chu phuarin aom silo atiang deuh khan a taksa chu bet taka khuwa khirin om ma se chanchin thrashil abang chuang lo zel chunga a om le a hrepa apiang hriata ti in athil mu le hriate chu apuang chuak reng thowa chu tianga atan hun chu June le July sang kha chukwa somthum paruk vel kha ani a kelkang boina chuwa ma thilani chuti zel chunga a om lai hian shom ti om le lungai omin a om ngai reng lo hlim takin om thei renga tong trai na le pathian fakna hla sak hun tha anei zia thina chu wang chuan englai po in anun azang khai fa rengani ni khat chu zel bangfit som paruk lai sang thlo khum hian ar thadeu mai hi alo thlok luta chongkhupa chuan ka arani ati mi maya zel order te chuan zel then oma te chuan tu ar nge ti in an han zot vel thina ma se tu ma reng in ka arani anti hau lo maya ani chongkhupan ka arani alo ti boxi awang chuan anei ta a zel tang ho chuan an tal saka hlim takin cha hlui kil ho nan an mangta ani zela a omma atang to rengin thil hriat lok theina le eng emo hriat theina hi anei tlat maya thil asoi sual ngai lo chumal somna chu zel om le midang dang po in an tangkai pui viawani ani mihring ngaya chuan mitling lo le rolban lo zela hial da ngai po lalpa chuan a thla thlam hau lo ti arin theya chu wang chuan lalpa chuan ami te chu englai mai na kalsan ngai lovani ti ani chungchang atang ringot po hian alang chiang hle ani zela a om lai hian ho tu ten ngun takin an thli thlai renga mi hlo om le then om khoveng tan po a mi nok sak ni thei omin an hrengang lova chu wang chuan an chua le ta ani a chua don phei chuan borsa pin le kha asiam saka chongkhupa hi tu man lo ti boi to su ti in chu ta tang chuan ami hring pui te laka har satna ato thin le tuarna tam tak ato thin te chu alo re ve ta ani khati zong kha puchong khupa chanchin episode li na kan ngai thak thei te chu ani a episode nga na a mi a kolbun a phel sak te chungchang kan ngai thale don ani in zawain mangthra mutui ula